Pathian thui ngaithlang thufing te bung 11 na chang 24 na semdar chu pun leh zualna a ni a mamawh tawka liam kawmpui chu tlak ranna a ni. Chanchin tha Mathaia bung bung ruk chang 19 tang a nih khat thleng hian Mathaia bung ruk chang 19 leia sul rul leh tui ekin an ei chhiatna ah ruk ru ten an reh pawha an rukna hian in tan ro te khawl khawm suh u. Vanah sulrul leh tui ekin an ei chhiat lohnaah rukru ten an reh pawha an ruk hek lohnaah chuan in tan ro te khawl khawm zawk rawh u. I ro awmna piangah i rilru pawh a awm ang. Lalpan kan zah tar thu malsawm rawh se. Amen. Le thil pek kohhran tinin kan mamawh a, thawhlawm kan thawh thin a. Hetah hian tuna kan thil phalna aia thil phal leh zual turin zanah hian beiseina nei takin thu sawi kan duh a. Thil pek awmzia hi nge ni tih ah hian a bul tan phawt mai ila. Hei mihring thilah pawh hian kan inlaichinna siamtu chu tawngkam aiin thil pek a ni zawk a. Entir nan mi inah va leng ta ila, an tawngkam chuan min lo ngaina hmel hle sela, i lo va leng khan ve ti luam luam sela, leng reng reng aw te ti sela, chhang te nei ta sela. Kan ei ve phal lovin an nupa in pindan ah va inkeih chhawk thin zel a. Hmui mawm hmek buk hian lo chhuak se leng reng rawh aw i hming hi kan sawi kan sawi mai a, kan ngai thin khawp che a, an ti leh hluam hluam thin zel angin kan hawng daih mai ang. Engati nge an tawngkam chu a tha min hmangaih hmel mahse an thil neih ka lakah an ui sia. Min hmangaih tu dikah kan ngaih thei lo. Kan inlaichinna a fel thei lo vang. Chumi opposite chi chiah chuan in dangah va leng leh ta ila, an tawngkam chu tha vak lem lo pawh ni se, han bia ila, a rul tawkin min chhuah chhang sela, an nu te chu min melh rulh rulh duh chauh mai se, chhuat laiah siak nei kal tlut tlut mai selangin. Mahse an thil neih ang ang kha ka hma rawn theh thla sela, ei rawh, hei hi i ei bang i hawn vek dawn nia, ka rawn lak belh zel ang tih se biak vak kan ngai lo reng reng, kan leng reng mai ni. Mak deuh asin. In thil phal tawnna, thil neih in pek tawnna hian mihringah inlaichinna a siam a. Khitah hei Pu Kunga te khua kan awm lai hian mi phut khat deuh a awm a, tawng thei ve si hi. Chawlhni zingah hian tui a chawi a, a tui chawi zo kha balhla, hei thingtlangah chuan ei tur tui chu balhla te ni mai a, balhla kha ei a tum a, a nu leh pa ten i tui chawi hlan khan I unau te lan ei zo hman chiah an ti a, a tum ta hmak mai ni awm e. Chhung inkhawm an nei dawn a chawlhni zing a nia, ni danga tawngtai hauh ngai hlei lo kha ka tawngtai dawn a ti ve ta tlat mai a. A nu leh pa an lawm khawp mai e, a ti tau dawn emaw kan ti a, tawngtai te an hauh chu a va lawmawm an ti ril rawh, tawngtai rawh, tawngtai rawh an ti a. An tawngtai chu. Lalpa hei ka nu leh ka pa te hian unau in hmangaih te an sawi dup dup reng a. Kan in hmangaih dawn chuan tun atang hian tui chawi hlana balhla in ei zawh san lo bang tawh rawh se tia khami a sawi duh vang khan ka tawngtai dawn kha lo tih kha a ni a. Khawvela thil hlauhawm ber chu in ei zawh san hian hian tiang deuh hlekin thil neih in thil phal tawnna Hebrai bu 13 chang 16 ah pawh khanin Hebrai ziaktu chuan thil tih that leh thil phal hi theihnghilh suh u. Chutiang mite inthawina lakah chuan Pathian a lawm, Pathian a lung ni em em si a, a ti a. Chang deuh hlekin han sawi ta ila. Kohhran ho thil pek ui sawma pakhat pawh pe phal lo, thawhlawm reng reng pawh pe ngai lo, mi thil kawm. Mi thil kawm inkhawmah Pathian a lawm lo nih chu. Mi thil kawm ten Pathian kan fakah Pathian a lawm lo nih chu. Mi thil phal te inthawina chiah Pathian a lawm a nih chu. Chutah chuan thil pek hlut zia chu kan hre tem. So, Aizawlah sawn a thi tawh a, inhre mai thei a, nasa na lan tih kha. A a inkhawm ve a, pawih chu Saikhama kawlah sawn ka kal dawn a, Paizuat ka rawn zui ve ang che a ti a, he lo kal ve la ka ti a, a nih leh Pu Naian khuangpui vua se i ti ngam a ngem an ti a, chhan a hrehawm deuh lek a, a inkhawm ve a, miten thil an pe a, Hetia biakin a thawh lawm an khawn pawh a thawh ve phal lo reng reng a. Bungkawna ka awm laiin kan upa huapan Punal inkhawm ve leh dawn si a, thawh lawm an khawn leh ngei dawn a, cheng za hi ka peng cheng a, sawm nawt hlir hi cheng sawm hi thawh lawm a i thlak ang a. Cheng sawm i thawh phal dawn loh chuan cheng za pe loin cheng sawm chauh ka pe dawn che. Cheng za ka pe ang cheng a cheng sawm thaw cheng sawm kaw neih ngei duh. Thawh lawm thawh lo cheng sawm chauh pek a ti a. A ngaihtuah vung vung a, pa huap teng sawm min pe mai rawh che ni. Khatianga mi thil kawm kha Pathian a lawm lo an chungah Pathian a lung ni lo, Hebrai ziaktuin a ti a ni. Mimal leh kan chhungkua Pathian indawrna pawh hian enge kan inlaichinna? Chhung inkhawm te kan sawi uar a, nitin zantin chhung inkhawm kan neiin Pathian pawh kan biain a malsawmna pawh kan dilin kan inhlan thin a ni maithei. Mahse, thil phalna kan neih loh chuan tawngkam ringawt a Pathian dawr kha. Pulpit-ah thu kan sawi thiam hle a ni maithei, hla kan sa thiam hle a ni maithei, kan testimony pawh ropui viau a ni maithei. Mahse, Pathian lakah i inui tlat si chuan i biak Pathian kha lawm thei dawn lo nih chu. Chuvang chuanin Pathian hi tawngkamin kan laichin anga, hlasakin kan laichin anga, thil neiin kan laichin ngei ngei tur a ni. A nih leh engvangin nge Pathian hnenah hian thil kan pek ang tiin zawt ta ila? Kan chhiar kha nichinah Psalm 160 khan Psalm phuahtu chuan, Ka chunga thil tih that zawng zawng avang hian Lalpa chu eng ka pek ve thung ang. Chhandamna no ka la anga hnenah lawmthu ka sawi ang, ka thutiam ka hlen ang a ti a. Zanah hian kan chunga Pathian thatna zozai hi chhut ila ngaihtuah ila, thil pek chu i uiin ka ring lo. Entirnan, Kraws-a min chhandamna hlut zia te i ngaihtuah ila. Nichin khan kan pastor-in Aw ropui ber Hallelujah tih kha a thlang a. Khalai chang tawp ber kan sak lai khan Aw min hrilh rawh thukna ropui ranthleng leh thingan che dawng leh vana la lukhum a inzawm lei eden leh Salem thar nen tiin kan sa kan lampui a. Ka rilru awm chu ranthleng leh thingan chhe dawng chu hmun tlawm ve ve a ni a, inzawm kha awm a ni. Mahse a hun laia thil thiang lo reng reng, a ngaihnawm lo reng reng, lei an chhe dawng, thing an chhe dawng kha vana la lukhum a zawm chhoh tir ta a. Chutang chuan lei Eden a lo lang a, Salem thar a lo lang a, nang leh kei hi vanram chu leipui kal phak ang chhovin Kraws bawn vala hmanin Pathian tap chak zawl Ariel kan lut rawp mai a. Chumi awmzia chu enge a ni? Lal Isua inpekna van ropuina kalsana a hmelma kha a fa min vuahna kalkawng kha Kraws a thih ve leh khan thil inzawm ngai lo vana lalkhum leh thingan chhe dawng kha tian a insawnzawm chho ta rup rup mai a. Van a rawn inhnuk hnai a, nang leh kei misual kha Pathian fa kan lo ni ta a. Chu chuan ngaihtuah ila a tan hian eng emaw kan ui ang le, kan Pathian tan hian le nghawng chhum hmawk pawn chang ila kan la rul zo lo reng reng. Tin, chumi bakah chuan tiang ngaihtuah chhunzawm zel tlai la kan chunga thil tih that hi. Hei tunah hian damlo te damdawi inah mahni in lamah te oxygen pek ngai an mu fuk mai ni. Oxygen hi darkar khatah a cheng 50 te cheng za dawn dawn te chawi ngai a. Covid lai khan kan fapa oxygen pek ngaiin a awm a. Zan khatah bur sarih ka pe teh reng chu. A tuk leh a pek tur kha bur sarih bawk kan khawn khawm leh a, zan leh mi tur kha kan khawn khawm leh a. Oxygen hi chu hau tak tak a ni. Vawiinah hian khatiang oxygen hi ngai miah lo a. Vawiin nilengah Lalpan oxygen man lo a min huip tur hian ngaihtuah teh. Ka chunga thil tih that zawng zawng avang hian ka fak ve dawn lawm ni? Enge ka pek ve ang? Vawiina kan oxygen hi man zawng zawng kha rul dawn ila a va to dawn em? Tun kar chhunga mite kha. Vawi kha chu putar pakhat hi damdawiin a awm a, kum 81 a nih kum a ni a. Damdawiin a kar hnih chhung a awm a, a lo chhuak ta a. Doctor ten ka pu hei i bill pek tur an ti a. Tian a bill chuan nel a putar chuan a mit tui a tla zawih zawih mai a. Doctor chuan a khawngaih a, E ka pu, i bill a tam si a, pek i huphurh a ni maw? Khawi keiman ka pek sak ang che, han la rawh i bill chu. Putar chuan, Doctor, ka bill tam avangin ka mittui a tla lo. Enge tlak chhan? an ti a. A tlak chhan chu hei hi a ni. Hei kum 80 ka nih chhung zawng khan vawikhat mah ka la dam lo ngai lo. Damdawi inah pawh ka lawm ngai lo. Kum 91 ka nih ve leh ka dam lo va kar hnih chhung damdawi inah ka awm a. Kar hnih chhung ka dam theihna turin a nuaih tel hi pek a lo ngai reng mai a, chu chuan min ngaihtuah tir chu. Kum 80 kal ta chhung zawng zawnga ka hriat hauh lo a ka damna bil ka hriat lo a Lalpan min lo pek sak hlut zia kha ka ngaihtuah a. Ka lawm avangin ka biangah mittui a luang a ni Doctor a ti a nih chu. A chhut thiam hle mai tih lo. Keini pawh hi ngaihtuah ila. Vellore pan ngai lo, Mumbai pan ngai lo, Kalkat pan ngai lo, Sumsen ngai lo, kan ram na bil, kan hriat miah lo, Lalpan min lo pek sak hlut zia hi kan ngaihtuah chuan ka chunga thil tih that zawng zawng avang hian Bible Society eng member emaw tal chuan ka hming ka pe ve ang. Ti zawng han ban phar teh ka ti mai lo maw chu i rilru khan ban phar teh. Kan chunga Pathian thil ti that hian nasa lutuk a miracle thil mak tih dawngtu kan ni. A tisa put lai nia khan Lal Isuan Palestine ram dung leh vang a fang a, damlo chi hrang hrang ten an pan a, bengngawng te, mitdel te, mitthi te, phar te khati khan a ti dam a. Nang leh kei hian kan hmu ve lo, kan hmu phak lo, hmuh ve kher pawh ngai lo. Khang zawng zawng aia thil mak kha vawi nia hian Lal Isuan min tihsak hi nang leh kei hian kan hmu reng. Engmaw kan hmuh kan tih chuan phar tihdam zet tihdam te te aia mak chu phar lova i awm hi a mak daih lo. Chu chu Lal Isua thil tihsak che a ni. Mitdel mit tihdam mai chuan mitdel lova Lal Isuan min siam hi mak daih zawk. Zeng tihdam mai chuan zeng lova Pathian biakin pana kan kal thei a mak daih zawk. Ka chunga thil tih that zawng zawng avang hian kan Lalpa chu kan fakin a hnenah thil kan pe ve dawn lawm ni tih hi Psalm phuahtuin min chona. Kan Bible hian min chona a ni a. Hei Mizorama chanchin tha rawn hriltu Sangazare sawmkua leh pariat a lo chhuak. Edwin Roland Zosap thar kan tih kha. A nau chu eh Robert a nia. A nau nen hian Pathian kohna an dawng dun a ni. A nau chu khutah Africa lamah kohna a dawng a, Pu Zosapter chu Mizoram lamah kohna a dawng a. A pa a thi tawh a, a nu ho chauhin an awm tawh a, khum a riak dun rial rial thin an ni a. A nu an dil a, E, kei aia hmangaihtu Lalpan a koh miau cheu chuan min kalsan mai ang chu a ti a. Tichuan ani kha khawchhak lama rawn pan a India ram lam lawngin a lo kal a, a nau chu Africa ram lama pan a lawng bawkin a chhuak ta a. A nau Robert-a chuanna lawng kha chhe ta tlat mai a ni, Africa ram pan tur kha. A ke a tui a lut a, lawng a bungrua zawng zawng theh chhuk theh chhuah ngai tuiah khan chu lo chuan lawng kha a pil mai dawn. Bungrua zawng zawng an an theh chhuak a, a la rit lutuk, mihring theh chhuah ngai tlem te chauh lawng khan a zo dawn. Chutah chuan an lawng kap chen chuan tih ngaihna hre lo va, lawng atanga zuang tha tur leh lawng a awm tur kha a pawh tir ringawt mai nei lehkha hian kei lawngah ka awm ang, kei ka zuang thla ang tih kha. An an pawt ta kei ka zuang thla ang tih pawt chu an che ruai ruai mai a. Lawngah aw tuiah khan an pil hlum ngei dawn mai sia. Zosap thar a nau khan kei chu lawngah ka awm ang tih kha pawt fuh hlauh mai. A tir chuan Pathian remruat. Heti ni chuan Africa ramah chanchin thla ka thil thei dawn e tiin a lawm khawp mai a. Mahse tue zuang thla ho tap thawm kha an ngaithla a, tlangval pakhat sarak a rak. Lungngai satliah ni lo, hrem hmun hlau lutuk. Rak ruai ruai mai kha a va hre bing bik ta a. A va kal nal nal a, tlangval darah khan a va vuan a, Tlangval, engatinge ṭah satliah ni lo kha ti ṭah? Ka pu, ka hlau lutuk, ka hlau lutuk. Ka piang thar lo, Lal Isua ka la nei lo, hrem hmunah, hrem hmun rim a nam huam huam a tia, a a au vak vak mai a. Zawna chuan a khawngaih lutuk a, tlangval lo kal rawh. A ticket a pawh fuh kha pe a, sawtah ka thutna sawn va thu rawh. Kei chu i zuan thlakna turah khan tiang ka lo ding ang. A thleng ta chu tlangval chu a lawm em em mai a, chu missionary chu tuiah a zuang tha ta a ni. A nu khan rawn hrilh a, Wales a mi kha. A nu khan heta Zosap thara Aizawl a lo kal tur kha Mumbai a lo thleng tawh a, message a rawn thawn a. I nau chu lawngchhia ah mi aiah a nun a hlan ta a. Ka khua har hle mai, i kal zel dawn nge i kir zel, i lo kir dawn tiin a nuin a rawn thawn a ni. Edwin Rowland Zosap thar a chuan ngaihtuah ta. A nu a mal chawmawm khual lutuk a nau thih san chu zu hnem dawn nge chanchin tha hrin Aizawl ah lo Mizoram a lo kal zel dawn tih kha hla pakhat a rilru awm chu nitin tiharh rawh ka rilru tih kha ka duh tak awm tawh lo ngaiin khawhar takin chap mah ila. Hei hian thinlung a hnem i thu ni se tiin chu hla chu rilru ah sa chungin heta Wales rama kir leh ai chuan Aizawl lam panin tiang a lo chho ta zel a, kan missionary tangkai ber pawl ami a lo ni ta a ni. Mi inpekna i ngaihtuah ang u. Sum an ui lo chauh a ni lo, an nunin chanchin tha an thleng duh. Chutiang khawpa miten inpek lai chuan keinin Bible Society annual member ringawt pawh pe hreh kan kuhva man ringawt te pawh hi ni khata kan ei ral eng tiang nge annual member nihna tham chu ni mai lo maw? An ngaihtuah ila chutiang chiah pawh Pathian tan kan seng phal lo a nih chuan I Kristianna kha eng atan emaw an liang le? An ngaihtuah teh. I Pathian chu ni la aw, ka sawp re thei ngawt ang che. Chuvangin Zion-ah hian thil pek heti a ni ngaihtuah zel teh ang. A nih leh engtia kan Bible khan a sawi kha? Thil pek hlawkna. a sawi a. Thufing te mung sawmpa chang 24 kan chhiarah khan sem darh chu pun leh zualna a ni a, mamawh tawka liam kawngpui chu tlak ranna a ni ti. Hei hi a dik khawp mai a, mipui sanga hrai kha ngaihtuah ta ila. Bible-ah khan Lal Isua'n mipui sanga hrai tih kan hria, kan hre theuh mai a. Phaizawla mipui sanga rilṭam kha an awm thuap mai a, chawfun an keng si lo. Khua tlai tawh si, chaw han la turin khua hla si. Lal Isua'n zirtirte kha nangmahni nei tur pe rawh tia zirtirten ip te an zen a, mipui sangai an nei si lo, an mang ang ta. An ria khan hetah mipa naupang chawfun aw chawfun a ti lo chhangper panga leh sangha pahnih nei a awm a rawn ti a ni. Lal Isuan ka hnenah rawn la rawh u a ti a. Chhangper panga leh sangha pahnih lek kha Lal Isua hma an rawn chhawp ta mipui sangha ei tur khan chuan a bei tham deuh ni tirahu. Amaherawhchu chu Lal Isua hma an let bal mai kha. Lal Isua'n van lam en tian mal an sawm ta nih kha. Tin, van lam enin mal an sawm a, mal a sawm lai tak khan leh chhangper panga leh sangha pahnih chu tian pa pawr kan ang mai hian tian lo pu tuk tuk a tlang tiahin mipui sanga ei daih tur khan a inhlawm ding ta luah mai tihna pawh ni kher lo. Panga kha panga a la ni bal. Pahnih kha pahnih a la ni bal, a la pangngai reng. Chu veleh chuan Lal Isua'n a zirtir te kha sem mu ro a ti ta mai. He kan upa te hi, kan area hruaitu te hi zirtir te kha ni se an sem ngam kha ring miah. Isua kha kan va bek bawr anga, Lalpa tipung phawt rawh, tipung phawt rawh. Hei an tam ropui mai sia, tlar hma pawh an hapui a dawih phei den den nia, a ral chak dawn sia, tipung la kan sem dawn nia. Mahse chutin an ti lo, zirtir ten. Lal Isua'n sem rawh le tih khanin an sem nghal ta tawp mai a ni. A mak lutuk kha kha an va huai. Engatinge sem ngam kan tih chuan An sem tur kha Isua'n mal a sawm tlat tawh a ni. Engatinge Bible sai te hi pek ngam miah loh member si fi. Malsawm loh sum hi i kawl a niang. Pathian malsawm sum i kawl chuan i pe ngam ngei ngei tur a ni. Tikhan an sem ta le kan sawi duh tak chu. An sem an sem a, sangha panga aw eng zawk nge pahnih kha chhang per tlem te ti hmai ngaw kha mi tlem te ve ve kha an an sem ta an sem an sem an sem ral thei lo va mak deuh chu An an sem a duh tawk a nei puan hnu khan a sem tu zirtir 12 zat chiah bawm ram 12 a chuang nawlh mai a ni. Chu han ngaihtuah teh. Sem darh chu pun leh zualna tia. Sem ngam lo se pung miah lo ang. A pung sa an sem lo a an sem pung a nih zawk chu. Sem darh chu pun leh zualna. Sem ngam lo se a pung miah dawn lo. An sem, an sem, an sem punga Lal Isua malsawm kha bawmrang 12 an rut nawlh mai le sem tu zat chiah kha. I sum kha sem ve rawh le. Bible Society annual member ei sem chuan Life member ei sem chuan Patron member ei sem chuan Donation ei sem chuan a pung nasa dawn khawp mai. Thlarau bo man nan an hmang ang a, chawhnuah kan sawi ang khan vanah chibaitu hrawn bula mitin thlarau i rawn hruai te kha i lal lukhum timawitu tur. Chu chu kan Bible hian min tiam a ni. Sem dar chu pun leh zualna. Engati nge ni le i sum leh i thlarau lam nun kha a pun thei miah loh han ngaihtuah teh. Tunlai chu ka ngui, tunlai chu ka nun a chau, tunlai chu ka inkhawm peih lo, Bible chhiar pawh ka peih lo engati nge i i ti reng kan tih chuan engati nge i pun miah loh kan tih chuan i sem lo thin a ni. I insem lo, midang tan i inhmang lo. Carlos a hla pakhatah pawh hian heti hian a sawi a, Ka Pathian ka zawng a, min biruk san zel a. Ka thlarau ka zawng a, min relruk san zel a. Ka unaupa ka zawng a, an pathumin ka hmu leh si a ti. Chumi awmzia chu direct in Pathian ti lawm ka tum a, ka ti lawm zo lo. Direct in keimah hlimna chauh ka zawng a, ka hlim zo lo. Midang tan ka nung a, keimah kha ka lawm a, Pathian pawh lawm a ni tihna a nih chu. Chuvangin ringtu reng reng hi tilai kan thlarau chan te lam tuala ral mai mai tur a ni lo. Kan hlim lawmna hut hut leh huau huau a ral mai mai tur a ni lo a. Midang tana nung turin, midangte tana malsawmna ni turin kan luang liam ang. Chutianga luang liam nasa piang thlarau lam chun chuan hlim a chauh a awm ngai lo. Chuvang chuanin midangte tana nun sem chupun leh zualna tin thil pek hi testimony fiah ber a nia. Hei camping te kan nei a, tu kohhran pawhin kan piang thar a, testimony kan rawn sawi a, Maicham hma hian a kan sawi thiam hle leh nghal a, kan upa te pawhin e tun tum chu hmu fiah ngawt mai, vanah pawh a laili pawl a chang ang tih tur khawpin a kan testimony kan sawi ngaihnawm thiam a, a tha a. Chu chu ka kalh miah lo a, mahse chu mi piah lama thil awm chu testimony ropui tak nei luang chhuak ngam der lo. Missionary tan te, ram thim ram ro tan te, sum leh pai ui tlat mai. Tih chuan i fuh tawk lo tih lai ang. Zakaia kha piangthar a luka bung 19 kan chhiar chuan theipui lera lawna Lal Isua lo kal kha hmu a, a inah hruai lut a Lal Isua kha. Testimony a sawi nghal mawlh mawlh mai Zakaia khan. A testimony sawina khan Lalpa theipui lera ka hmu atang te khanin ka danglam a, ka thinlungah hian engemaw tak Emaw ka sual a tla a, ka mittui a tla a tih lam a sawi lo reng reng Zakaia khan Lalpa. Ka sum zat ve Pathian te hnenah ka pe dawn. Ka lo hlep ru tawh zawng zawng kha a let lin ka rul ang. A testimony khan a pawisa bawm a khawih dawt mai. Keini anga kraws bung ka hmu ka lawm lutuk tih mai mai a ral ve lo. A chawlhni chawhmeh chhe dawr khawp khan a sum bawm a khawih a, a hlep ruk a rul leh dawn, sawma panga a sum zat ve a pe dawn. Isua pawh a lawm lutuk. He inah hian chhandamna a thleng ta a ti a, Zakai testimony kha a confirm a ni Lal Isua khan a pawmpui a nih chu. Testimony ngaihnawm deuh deuhin kan sawi a, thil pek kan ui si ni chuan Lal Isua'n kan testimony a confirm ve ngem. Chhandam kan nih chian zia te kan sawi thin. Mahse thil pawimawh tak chu Lal Isua'n He inah hian chhandamna a thleng ta tia min confirm hi a ni. He mihringah hian he hmeichhia, he mipa hian chhandamna a thleng ta. Chumi ni tur chuan kan thil nei a nghawng a ngai. Bial mute sermon ka chhiar pakhatah chuan Zakaia pian thartu kan reng reng khan Jericho khuai kan la lawm, kan la hlim ngai lo e tia lo. A chhan chu Chhiahkhawn hotupa ber Zakaia officer kha, tax officer kha, Lal Isua hmu ta sia leh a hote sawma Jericho khawlai an fang ta, mite a lo huphurh khawp mai e, khai Pu Zakai leh hoten chhiankhawn leh dawn kan rethei sia mi hausa te pawisa puk a ngai leh anga kan han peng a thain kan rul leh chauh chauh dawn a nia va huphurh awm em an ti a. Zakai leh ho te chu slum area veng veng nge ni rethei veng atangin an tan a miin an lut a miin an lut kha min lo huphurh em em mahse A chhiahhlawh ve ka pawisa clip thar ver vawr Zakaia khan tian an phan rang deuh deuh an phan a, an pawt ṭet hawk a, mi rethei dawhkan a chhung ta hnawk hnawk mai. Hei in ta tur an chhuah leh tum a, mi rethei ten mak an ti lutuk a, Pu Kai kan ta tur maw an ti. Aw in ta tur engvang nge? Nimin khan ka piang thar a. Lal Isua hma testimony ka sawi a, ka hlep ru tawh zawng zawng a let li in ka rul ang ka ti a. Hei hman atanga Romin chhiat chawi tura tih, Romin a bituk aia tam ka lak sak cheu, a ai tam ka lak sak nasa chiah cheu ka rawn rul na ni lo, a let li a ka rawn rul na nen, hei hi in ta hlen tur a ti a. Mi rethei te chu an hallelui tuar tuar mai a tia lo. Chu mai chuan a ni lo, tlangau lo ava ti. Tlangau chuan khai khai khai, Jericho lalmuala Pathian zawng zawng kal khawm tur Pu Zakaian a zi ar a sem leh dawn a ti chu. Piang sual ke bai. Mit khing del zeng kal thei mang lo an rawn zawn a then tiang hawl an rawn buk suau suau mai a. Pathian te nena ka sum zan ve ka peng a nih khan sem leh ta hem hem mai chu. An hawng lam chu pawisa tlang hian a inzap hawng suau suau mai a ti. An kalkawng titi chu kei chu Pu Zakai hi a pian thar tak tak ka ring lo, an ti an ti ve lo a ti lo. Engate kan ramah hian kan piang thar a, kha inveng tlangval piang thar kha a la tha em te kan tia. Chhe vat tur he kan ngai mai. Kan tlo lo, kan daih rei lo. Engati nge kan tih chuan Kan hrawk bawk chin chung lama piang thar a, kan neih te nen kan nun nen a piang thar kim thin lo. Pu Zakaia chu a nun a piang thar a ni mai lo, a tawngkam a piang thar a ni mai lo, a sum bawm zawng zawng te nen a piang thar a. Ka neih zawng zawng nen ka tlan ang, tlanna thisenah chuan tih hla hi a lampui a nih chu. Vawinia hian chu chu testimony fiah ber. Testimony fu ber, testimony rinawm ber mai a ni a. Chutianga piang thar tur chuan he mitah hian kan inngen nawn hle a ni. Bible Society kum khata kan thawh chhuah annual member ringawt pawh kan ni khat hlawh in a daih em em. Khatiang pawh pe thei reng reng lo kan nih chuan Engtin emaw thlarauin thui sawi ang le? I tawngtaina kha engtin emaw Pathian a chhan ang le? Ka sawi na lutuk em? Chu chu ni saina hian i ngaihtuah ngun ang u. Testimony a fiah ber a ni a. Chu chu keimahni tana tha thil pek hi Philippi bungli-ah khan engte kan hmuh? Tirhkoh Paula chuan, In thil pek chu zawng ka ni lo a, nangmahnia rah a awm thei dah law maw tih ka tih vang a ni ti. An thil pek kha mamawh reng reng lo a tling khawm kha. Tirhkoh Paula rilru tak chu a petu nun lawmna, a petu nun hlimna, a petu nun hausakna kha a lo pun zel theihna turin pe zel turin a lo rawk a ni. He kan ramah ngei pawh hian tu kohhranah pawh ni selangin in kohhranah pawh chhut ngat mah ro. A neizawnna an inkham atanga pe tam thatin mai envelope kan khawn pe tam reng reng kha mi nun hlim Midangte hnena tlangnel nun hlim tak rilru tha tak an ni zel ang. Thil pek pe ngai reng reng lo ui tlat, a suah dur pawh hawh hleih thei loh, a chhinchhiahna nena ti hman zawh hma hma rawn lam chhen ho hi chu mi thil kawm hi chu thenrual zingah pawh hian mi ngiau nger A, ka tum loh loh ka sawi ta le, a na lutuk ang em? Mi rel hmang te kan ti leh kha te, khatiang khan ni zel ang. Chuvangin kan khawtlangin rel bawl hna, kan kohhran, kan society ah pawh hian thil phal i zir ang u. Tichuan kohhran ho nun te pawh hi chutiang a nih chuan Lal Isua tlang nel ang. Kan za hian chumi thil pekah chuanin lungawi takin kan awm ang a, nakinah collector te an lo kal ang a, lo be tha rawh, i nei lo nih pawn tha takin lo sawi rawh, chumi hunah lo kal leh rawh. Collector ten ngaihngam taka in inah rawng in bawl hawm a, in hlawk tlan theihna tur khan He kan mite tang hian Bible Society thinlung thar pu ila, Life member ni tawh ten thaw belin patron member ni ila, member ni chhuak tawh ten donation leh memorial thil eng emaw a thawh tur tam tak kan la nei. Chutiang lamah chuan zainah hian testimony nei ila a va pawimawh dawn em? Mahniah hian Midangte tana malsawmna ni turin Dil Mudie chuan ni khatah vawi khat tal midangte tana thil tha i tih loh chuan chumi ni chuan i nung lo a ni ti. Engtin nge thil tha kan ti ang? Midangte chhandam an lo ni ve theihna tur atana nang leh kei kan tangkai theihna lun lai hunah hian Lal Isua rawng bawl turin thinlung thar i puang. Vawikhat chu tlangval pakhat a thi dawn a, a thi tep tawh a. CC Luthera hian a va kal a, Tlangval a va pawi em? Thi i hre em? a ti a. Chu tlangval chhanna chu ka pu, thi chu ka hreh hran lo. Mahse ente ka pu, nikhat mah Lal Isua tana rawng bawl lo a chhandamtu ka tawk tur hian min ti hrein ka lungngai ni ti. CC Luthera rilru chuan a cham ta reng mai a, ina hawnga he hlai a phuah ta a ni. Ka chhandamtu chu tawk turin kut ruakin ka kal ang maw? Nikhat mah rawng bawl lovin ka ka tawk dawn ka chhandamtu kum ral ta zawng zawng te kha aw koh kir leh thei ni sela, koh kirin chhandamtu nena lawm takin ka pe tawh ang tih hla hi a phuah ta ni si Siu Luthera chuan chu tlangval tan chuanin. Zan unau te u, keini chu rawngbawlna hun tha Lalpan min pe a, midang tana nun sum leh pai senna tur Lal Isua lawm zawng ni bawk si, Bible in min phut bawk si, khatiang hun lawmawm takah khan kan la ding a, vawikhat kan inkhawm man te a va hlu em ti lo. Nikhat mah Lalpa rawngbâwl hauh lova khawvêl chhuahsan ngawl vei te, Odia thi te kan ramai lova tam tawh em? Vawinia hian Pathian hnêna lawmthu sawi chungin, Lalpa, tun aṭang hian thinlung tharpui rawng ka bâwl ang. Pek tur ka peng a, thawh tur ka thawk ang a, midang tan malsawm na ni turin Thailand thinlung tharpui ni kutah ka inhlan kan tih theihna turin Lalpan kan zah tan a thu malsawm rawh se. Amen.